Tui bawk em? Tui bawk e. E u thlawm a tui bawk em? I chhang ai chu maw? Tui bawk em? Thingpui leh chhang ruai. Photo booth lamah pawh thlan la nasa hle mai hei then tlang nu te mawi tak an ni. Christmas sipai aw Christmas sipai kan in buk ani hei nuam khawp mai tek tek a aw e rem a e hei tukin zing khan ka lo kalsan che a hmingah khan mi rawn sawm thut a hmingah pawh lo sawm mahse inkhah theih lo mai E hei hair gel min lo hawn tu kan chip ve ka lawm hle a status ah te ka hmang a aw le Christmas chibai aw Christmas chibai pastor hi kan chibai ve hrim hrim ang hei vawiinah kan pastor in min rawn hman pui a nuam mep mep khawp mai. Thingpui lum tu te lam thla kan la lawk a ni aw he lamah pawh kan la leh ang kan pastor kan pastor a ni a hei zaithiam Elizabeth-i vawiinah Christmas an hmanpui a lawmawm khawp mai. Elizabeth Zodinpuii a ni aw Elizabeth Zodinpuii aw aw he lamah pawh thingpui lum lam hei an buai khawp mai hei pavalai lam chhang zo chhang a ni a in leng aw in zel ang. Chuan hei he lamah hei pavalai pawl te hian thil an phun phei a pui khawp mai hetiang hi a danglam a ni e hei piang hming te pawh a nalh khawp mai kan pastor chhungkua te an ni aw ni hi pastor fapa leh fanu te an ni chhingchhip pastor bial. Min vawngtu te an ni.